ole hei tu na hin ka zuar chuak don tang chi ni ti hian hei khu ka chang zor tur ka kal chuak do na hei em ka pur to e thian chuak tang nge o amun a tang in hei utei factory tang ka zuar chuak tang ne he ti hian ka camera che do mai theya min lo hre thiam ula chang ka zuar le mek ni ti hian utei chang factory tang ka zuar chu le to ne mani pan ni answer a tha chang se kha chau ka keng thin me hei chidang hin siam han thin lo bui thla khop mai ole helama zot pui veng lama school article kan tuma ti hian kan siam tran ne hi ti hian ka kal zel ta a camera hi a chelo thei lo wa in shit siam sak ram ula kan zuar tran don chu ni ti hian so pan hi pel dat to a he channel hi mo like kim los comment sak ula mi lo subscribe tho turin mi khong ina karon dil le cheu ni hian kang kal zela kan aw lo tran ta ni ti hian mo chang thop thar lam ten du ve don em du lo me ang an ti ni che helai kan zol le chin don nge o en lo en zel phut me ang pakhat chu men dor to a khila khen chang thop thar lam ten du ve don em a cream om ka rong keng ni ai chang thop pang ai ni lo a cream ma ta vek ai im nang mai lang tel lo ka chang zo lai kan block ni ale ti lo om thin ne hei min mang ai tu te min khong ai tu te zara te hian ka hral ve thei zel melom khop mai a he channel hi mino like kim lo comment sak ula mino subscribe ra ka be se ya chu moi ba ka tong kam hi a fel lo thina chang chuan i min hria thiam ram ka be se ve thin bok ani a in hria thiam ni ka dil non jing to khop mai ole ti khan ka chur ka zel do na nakina a top lam pang pokron tilang le tu na hen hei ko ho ka sal zota lo mong khop mai hei min dor zawa i tho ve ni chu i chapal ni lo bun kha min te ka sal zawa thing ka ho thala mek don ni hei ka em chu ruak thok mai ni kan hu tem khu ka em ruak thok mai a lo mong khop mai có thọ dấu về ta chêng ra xuống ngõ chú có thọ về thì đôi này có in chưa mình mang ai tu tết là bún mì tết lâu phải gì hi mình mang ai tu tết mình không ai tu tết cái này sẽ là thì hiện có thọ dấu thầy dễ mẹ mi hiện mình ngay là ra cái hiện mình là ra cái ngay tết chim rồi wa em po cái thọc rồi wa ek pe po ni se em po ni se thọc cái này lem lâu nè nãy xin là mi hơi mình là sinh cái sang cái tết mình tia mình là nị vàng mi lo ngai lar khop ti ka ria ma se ta chuan ka chan na chu i eng poi kan thok hre tu lo mani tan tho hre kan nei tu ni lo a cheber mo a thaber po ni sila pathie ma ni kui chuak nge ya hun man le nun man ai lim na hi om lo ka te a dik chia mai an lo ti ve thowa chu a kan lo se lo ne chu te ka sa zo ta ko ho thamek o cheng za som nga la ti ka lo thei don ni in za vai in thir tu te bye bye vek ule